Ṭawngṭaina ka nei ange. Ṭawngṭai reng. Eden bawhchhiat nia khan aṭang khan mihringah hian thiam chan tuma Pathian a thai thiam chan tuma ṭan la hi awm ve reng mai a, chaw chu thiam loh chang tawh te chanvo kha a ni tlat a, thiam channa chang tawhtu tan thiam chan tum a ngai lo. Thiam channa hrefiah si loh hian he kan pian ken ni zia hian thiam chan tumin ṭan a lo la ve ṭhin. Chu thiam chan tuma ṭan la chu Kraws-ah a kheng bet a, chatuan a tho tawh lo turin thlanah a phum boral a. Thiam chan tuma ṭan la tur awm tawh lo te thiam channa thisen min kawh hmuh ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Pathian lama kan thiam chan lehna hi keimahni lamah a awm lo. Thiam loh kan channa Pathian thinlung lamah khian kan thiam chan lehna chu awm zawk a. Fapa tlambo a pain a thi a tihna ama thinlung atang ve khan a lo nung leh ta tih kha a lo chhuak a. A pa thinlung a thi tawh kha a pa ah bawk a lo nung leh a ni. Thiam loh min chantirna pa thinlungah khian thiam channa kan chan leh a ngai a. Chu thiam channa chu khawiah nge a awm tih kha vawiin a inhrut nual tawh a, tlangpui kan lawr chho dawn a ni. Tichuan, Lal Isua chu Rom sorkar reng reng khan Kraws-a an khen beh te kha a thi chiang nge chiang lo tih hriat nan an ngal an khawn tliah sak thin a. Lal Isua erawh chu a ngal khawn tliah hmain sipai pakhatin a nak a han chhun ta tlat mai a. A che eih tawh lo va, tichuan a nak ata eng nge lo luang chhuak khah? Thisen leh tui. Pathian hnathawh hi mak khawp mai. Kha Rom sipai a nak a chhuntu kha dem vak suh. Pathian hmanrua ni zawk. A chhan chu thuthlung luiah khan Beram leh ran Inthawina ran reng reng khan Lal Isua a lo entir vek tawh a. Tichuan Kalhlen kut kha kan sawi lut lawk dawn a, Kalhlen kuta Beram kha, Kalhlen kutah lo pawh inthawina reng reng kha a ruh pakhat mah tliak tur a ni lo. Ka hrethiam tawh rawh. Chutiang chiah chuan Pathian Beramno Lal Isua pawh kha a ruh a tliak tur a ni lo. Chuvang chuan a ngal khawng tliak ve ta lo khan Pathianin Rom sipai pakhat hmanrua hmangin a nak a han chhun ta a ni. A nak atang khan enge lo chhuak kha? Thisen leh tui. Tui hi sawi thlarau viau hi an tum thin a, sawi thlarau viau chiam chi pawh a ni lo. A awmzia chu scientifical proof ah chuan an tia, kei pawn ka la proof chuang lo a, mithiam sawi ka hriat ve mai a nia. Mihring hi. An thih chian phawt loh chuan an khawi laiah pawh hian vitila thi chu a chhuak a, tui a chhuak tel ngai miah lo an ti. A lungphu a chawlh tak zet a thih fel thlap tawh chuan mihring reng reng hi thisen chauh a chhuak ngai lo, tui a chhuak tel thin. Kan hrethiam ta rawh. Chumi ka sawi duh chhan chu tui a chhuak tel tlat khan Isua thih chian zia a nem nghet a, chaw mai a ni lo va, Setana fate hi kan thi chiang ta thlap tih hriat nan tui a lo chhuak tel ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan man thiam ta rawh. Chuvang chuan tu pawh thi tawh chu sual a ka chhuak si a, Krista Isua chuan thi ah in ruat ula. Chuvangin chaw thisen leh tui lo luang chhuak chuan Isua thih chianna leh i thih chianna a entir a. Tichuan thisen hnathawh kha kan sawi tuma chu a ni. Thiam chantirna a ni thisen hi. Thisen chhuak lovin ti rawh le. Ngaihdamna reng a awm thei lo. Thisen chhuak lovin ngaihdamna a awm lo Pathianin a ti a. Tichuan anih chuan hei hi inchhang thei em thei tawh ang a? Thisen chhuak lovin ngaihdamna a awm lo titu hi Pathian a nia maw? Anih chuan sual thupa i chawi tawh thin em? Maw? Tu thisen nge chhuak? Sual thupa chawi chiam mah la tu thisen mah chhuak lo vang e. Chuvang chuan amah kha kan sual thupa chawina ni law law tawh a. Khawvel pumpui sual thupa chawina a ni. Pathian ber am lo Lal Isua kha. Tichuan, thisen chhuak lovin ngaihdamna a awm lo titu hi Pathian a ni. Kan hrethiam ta rawh. I sual thupa chawina hi ngaihdam nan che Lalpan tlak a ti lo. A chhan chu i pianpui mi zia hi chuan i ngaihdam zah chiah, i ngaihdam dil zah chiah ngaihdam i ngai leh tho vang. Dil i ngai leh tho vang a ni em? Ti hian tehkhin tur kan siam teh ang aw. Ti nan an ni thian dun hi kan tehkhin ange. A ngaw ru a har deuh ang a. Ti hian kan tehkhin a kan siam lawk. He pa hian Tual a that a. Tichuan tual a tha avang chuan sawrkarin a chung thu a rel ta a, khaihlum tur tiin a chung thu a rel ta a ni. Tichuan pakhat ve pakhat hi hi chu bank rawk a ni a, tual a that ve lo bank a rawk a ni. Chu chu sawrkarin a chung thu an rel a, khaihlum ve tho tur a ni. Kan hrethiam ta rawh. Khaihlum tur an ni ve ve a, an khaihlumna tur ni leh darkar pawh a inang chiah dawn a ni. Tichuan, nakinah kan la sawi ang a, tualthat tupa zawk hi naktawk dar sawmpahniha khaihlum tur a ni a, tualthat tupa zawk hi a zanah amah hmangaihtu mi hausa pa khan rangka chak tlangin a thi tur a ni tih a roreltu kha a lo va tham hmin der a. Tichuan, pakhat tu hi chuan tlantu a nei ve lo. Kan man thiam tawh. Tichuan, an pahnih chuan lungawi takin an thi tur a ni tia roreltu sawrkar kha ngam hek lo. Lungawi tak chuan an khailumna tur dawhsan an pan chho mek a. Chutia an pan chho mek lai chuan, An chunga thi tura roreltu chu a rawn au ta a. Tualthat zawk kha chu chhuah rawh u, ngaihdam a ni e a rawn ti ta mai. Ngaihdam a ri e rawn ti ta mai a. Chaw ve leh bank rawktupa kha ngaihdan a ni ta tlat lo. An pahnih a thi tur chuan a lungawi mai. Mahse, pakhat ngaihdam a nih bik a, pakhat ngaihdam a nih ve loh khan a lung a awi thei tlat lo. Man thiam ta rawh. Rorelna fair lo tak a ni. Ani hi inchhuah bik tur a ni lo. Kan pahnihin rorelna khatin min khaihlum ve ve rawh u a ti ta tlat mai a, a lung a awi lo. Chu chu ngaihtuah la. An pahniha thi tura hremna hmun khat hmu tura vui miah lo kha pakhat ngaihdam a nih takah khan lawmpui lawm lawm enge nia a lawmpui a hnekin ka tawng hriat lo va chhuak teh u lawmpui a hnekin a thik ta tlat kan man thiam em? A nih leh chu pa khawsa zia chu Vanram phu nge in tih hrem hmun phu tawk lek enga? Hrem hmun phu tawk lek a ni tawh. Hrem hmunah tla ta sela a tian ti ang hrem hmun lo sawi lovin a mizia en khan nung zel tlak chu ni lo ve hrim hrim a ni. Kan hrethiam tawh. Khaihlum tawk lek chu ni ve hrim hrim. Pakhat ngaihdam a awm kha a lawmpui thei miah lo. E thianpa a va lawmawm ve, nang chu i nung dawn bik a ti thei der lo. An pahniha khaihlum tur rorelna pakhat chang tur chuan a aw ve mai a. Pakhat ngaihdam a awm a, pakhat ngaihdam lo, amah ngaihdam lo kha ngaithiam miah tawh lo. A mizia kha en vang vang la. Khaihlum tawk lek mizia chu la kawl tho a ni em? Kan hrethiam ta rawh. A nih leh nangmah a inbel ta la. Piang thar i ti tawh, i intih tawh hnu khan maw? Tu mizia zawk khi nge chhuna i la inhriat fo? Maw? Khi pa zia khi la kawl tho lo maw? A nunga te thi tlat zia kha i la kawl tho lo maw? Kawl tho ven. A nih leh zawhna ka siam ang, ngaihdam tlak ni hian i la i inhria em? Thiam chantir tlak ni hian i inhria em? Hremhmun tla tawk lek mi zia hi kan la thutpui far mai a ni. Ti hian ka ti mai mai ang aw. I thenawm hnenah khan maw Lalpan malsawm cheu rawh se ti la, malsawm tak tak se la ha. In kawmthlangah kha in kawmthlang te i malsawm kha thlasika in in hliah khup khawpin concrete in tha tawk rawn din ta mai se la. Zep miah lovin i lawmpui ang nge? Engtia i awm nge inrin? Maw? In tukverh pawh hawn hleih theih loh khawp khan rawn sa ta mai sela, i lawmpui nge i rin? A relna tur hmun i dap i dap a i rin? Lo ti palh palh a ni tawh. Ka aw a nih leh chu mizia chu thiam chantir tlak ngaihdam tlak mizia niin min hria em? Singer ho in nia stage pakhatah zai turin in thian dun hian an sawm cheu a. Tichuan Marhili chu a aw rawn nalh em em a, i zan dang zawng aiin a rawn zai tha a, mipui pawn thiam an tian ka ho mai a, i rawn zai ve a, sang lai rai ta rut rut mai a. Tah chuan Marhili kha lawmpuina chibai a hming a mawi chuan awi i van zai tha i va ti mahna a nih leh i chhung lam kha engtin nge awm ai rin? A nih leh tah chiah chuan i mizia chu ngaihdam tlak niin i hria em? Hre lo. Thi tlak lek mizia chu ni tho tho. Hrem hmun phu tawk lek zia hi kan kawl a nia. Kan hrethiam zel tawh ka sawi dan chu. Chuvang chuan mihring tute mah hi Lalpan min hriat chiang khawp a, Ngaihngho nu khaw khaw pa khaw ngaihdam min rawn dilin lo ngaidam mah ila, ka ngaihdam a thatpui lo tih Lalpan min hriat sak. I man em? Ngaihdam thatpui chuang lo mizia kan kawl avangin ngaihdam thatpui lo thupa chawi thin mizia tak hi Kraws-ah chatuan atan min lo tihhlum sak ta daih a ni. Pathian fakin awm rawh se. Nangmah ah va la awm si ve kha thinlung thlak thlengin kan sawi dawn a ni. Nakinah. Nangmah la awm rengah kha a thi tawh khawiah Pathianah kan man tawh. A la awm reng kha thinlung thlak thlengin ka sawi anga a la fiah thei ang. Umm. Chuvang chuan nangmah lamah khan i sual thupa chawi zah, i sual leh tho zel a, a sual thupa chawitu mihring beidawn hmain A ngaihdam thin sual leh thin te mihring thinlungah Pathian a beidawng ta daih a, Isua Krista in thu a rawn thlung thar ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Thuthlung thar a fiah dawn a ni tikhan. Umm. Tumah hi malsawm ngawt chu aw. An dawng tak tak angin khua sik lo chauh mai ang. Inchhir rum rum mai ang. Khale khale. Tichuan chu thisen pawh chu ngaihdam tlak tumah kan awm lo va, ngaihdam zah, sual thupa chawi zah, chawi nawn leh ngai thin mi zia tak hi Kraws-a tihlum a, chatuan a tho tawh lo turin thlanah phum boral a. Tichuan Lal Isua thisen hnathawh Sual ngaihdamna, misualte thiam chantirna, thiam chantirna thisen ti khan kan en anga i hrethiam mai theiin ka ring. Umm. Thisen chhuak lovin ngaihdamna reng a awm lo a ti a, zawhna ka siam ang, inrin danin min chhang teh u. A nih chuan Kaina leh Abela tang chauh khan thisen chhuak a inthawina kha kan hmu chauh a, a ni em? A nih chuan Evi leh Adama kha engtin nge ti ve ta ang? Thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm thei lo a ti bawk si a. Han sawi ho teh u. Vanah kan hmuh inring em? Vanah kan hmu ang em? Evi leh Adam hi maw? Enga ti maw? A dik alawm. Tin ti rawh u. Savun kawr fual a la a, a pe a, a hak tir a. Chuta thil lang tlang sa ran chu savun kawr fual la chhuak tur chuan a savun neitu ran thisen a chhuah ngai. A ni em? Thisen chhuak lovin ngaihdamna a awm lo titu hian thisen chhuakin a ni thuam leh tho ni. I man thiam tawh rawh. Chaw vang chuan vanah kan inhmu turah ngai ila. Deuh leh mawk tih han chhuah chhal dawn nia aw. I pi Evi hnenah khan nang zik zik vang teh hi nei ti dawn nia aw. Nga kal e. Chuvang chuan thisen chhuak lovin ngaihdam nawm lo titu khan a hmasa ber Evi leh Adama pawh kha thisen chhuakin a nia ngaihdamna a hawn sak tho. I hrethiam tawh rawh. Tichuan chu thisen chhuak a ngaihdamna changtute chu savun kawr fual a pe a, anmahnin an ha lo va, a hakin a la hak tir leh ta nghal a. Tih pakhat mah an nei lo. An tih tel lo savun kawr fual an nei zawk a ni. Tih te kha kan zep lut lawk ange. Tichuan, Thuthlawng Lawi en la, Leviticus bung 17 te, Deuteronomy-ah te i hmu teuh ang a. Pakhat chauh i la chhuak lawk ang Leviticus bung 17 chauh. Thisen ti rawh le, ei lo turin fimkhur rawh u. Thisen chu nunna tura maicham chunga inremna tura maicham chunga ka pek cheu a ni si a, ran a nunna thisen chawpin in ei tur a ni lo, in tihlum a nih pawn a thi chu leiah in ti baw zel tur a ni, thisen chu ei lo turin fimkhur rawh u. Thisen hi Ran thisen pawh kha, misualte intawina ran thisen pawh kha thuthlung luiah khan Lalpan ei a lo phal miah lo. Engvang nge kan tih chuan thisen reng reng hi mihring atana chhuak ni mah se mihring lamah hna a thawk lo. Pathian hian thisen hi. ama chanah a dah tlat mai a ni. Kan rawn thiam em? Thisen hi mihring chanah Lalpan a dah ngai lo, ama chanah chauh a dah thin. Thisen chhuah lovin ngaihdamna awm lo titu hian ama chanah chauh a ni, thisen hi a dah ni. Nga chhe zek zuk ve mawle. Umm. Ka aw ka aw, zanin kal thui ka duh sia ka ti mawp mawp dawn. Umm chuan a phone lo deuh e. Le. Chumi awmzia chu tihian kan sawi ang. Thisen reng reng kha ei a phal lo a ma chanah chauh a dah. Engvang nge tih kha kan en dawn a ni. Aw. Tah chuan kalhlen kut kan en ang a, chumi hmain inchhiar thei ang em aw? Rawm bunga changkua changsawm khan chhiar rawh u le. Vawiin ni a thisen hnathawh in sawi nual tawh a, pakhat chauh ka point out dawn a ni. A hmasa sawi la chhiar aw. Ai a ni lovang, chuti chuan a thisen a thiam chan tir a inawm theih nan tih ang. Han chhiar tha leh teh. Thiam chan tir a inawm theih nan a ti ang. A ni lovang. A thisen a thiam chan tir a kan awm theih nan a ti ang. Hele, chuti chuan ti lo le. A thisen a thiam chan tir a in awm tawh hnu hian Pathian thilurna laka ta pawh chhandamin in awm ngei ang. Khatah khan chiang lutuka rawn ziah chu Lal Isua thisen kha Lal Isua thisen avang khan thiam chang tur ni lovin Isua thisenah khan thiam i chan tawh thu a rawn sawi tawp a ni. A ni em? A ziak kha chhiar nawn leh teh vawi khat chiah. A sawi rual ang, a thisen a ti lo le, thiam chan tir a inawm tawh hnu hian thiam chang i nih tawh thu a ziak nge thiam i chan theihna tur a ziak? Chu chu hre rawh u ti mai alawm. I khat a nen lo ti rawh u ti hlei. Lo inhlan rawh u ti a mi. Unau va tih kual vel a ngai a mi. I khawt nen keyboard nen unau nau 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 deuh va inhrawih sawi sawi vak vak a ngai hle. A ni em? A thisen a thiam chan tir a inawm tawh hnu hian Lal Isua thisen kha i chatuan thiam channa a ni tih hi Krista khawngaihna eng a hrilh hriat che tum mai zawk. A lo ni maw tih mai kha i tan a tawk. Lo danglam kual vak vak a ngai lo. Kan man em? Eng emaw rau deuh hawk, eng emaw min rawn lei deuh zawk, pup deuh hawk, sa deuh zawk, gusum te a lo thleng tur ka beisei reng reng suh. Mur chem chem ka beisei reng reng suh. Khatin a ni lo. I pian hma daia Isua thisenah khan thiam i chan tawh thu. Ma Zotea enin Zotea thiam chan thu a puang lo. Lal Isua thisen Zote atana chhuak Lal Isua thisen kha Pathianin a hmuh veleh Isua thisenah misual hremhmun tla tawk lek Zote an thiam lo chang ve ta. Pathian fakin awm rawh se. Kan man thiam em tikhan thiam chan tuma tan la a kheng bet a, a ti hlum a. Isua thisenah thiam a chantir ta hleuh asin le. I man tawh. Zofa Kristian te inzirtirna ah hian thiam chan tuma inkhawm, thiam chan tuma sual tlansan, thiam chan theihna tura nungchang siam chawp kan ni vek em? Chawng chu tute nge tila ruh lang rual chuan Isua thisen ring lo ho an ni heng ho hi. Isua thisen ringtu an ni lo. Fel ve leh a vankai inring a ni em? Pathian lawm zawng nia hriat tih tam ve leh a tih theih nia vankai inring Pathian lawm lo zawng nia kan hriat tih ve leh a thiam chan loh hlau leh a ni em? A ti ken. Chung mite chu tak takah chuan a chang a van kai inring, a chang a van kai lo inring, thiante zingah chuan kai ang ti ve mai, mahni inngaihtuah chian ni tak taka kai leh lo rauh mai anga tiin a beh bawi kan nih chhawng chuan Isua thisen ringtu ni lovin mahni thil tih ringtu kan ni lek asin. I man thiam tawh. Ti hian pakhat khenna ka sawi lawk ang a, tichuan Exodus kal hlen kut kan en ang a, Rawmbunga tuna inchhiar nen khan kan sawi kawp ang a, tehkhin thuin ka khai khawm ang a, kan fiah thei mai ang. Hei khawtin hian padar ben deuh kan tih chu kan neih vek hi tawh, chhawn chhaih chi deuh, han khin ral a khin tlak tak tak si loh. Khin loh dawna thil ti thei ve deuh rauh bawk si. Kan neih vek hi khaw tinah hian padar ben deuh. Vawi khat chu khaw pakhatah hian thingtlang khaw pakhatah hian sikul an va din ve a. Tichuan chaw sikul an din ni chuan an khuaah chuan tlangval lian deuh mai mi ti ang ti ve thei zul si, khinsawn tak tak tlak si loh. ang chi hi lo awm ve a. Sikul an din ni chuan tuma tih ni lo khan a thlir vung vung a, a rualpui deuh, a tiatpui deuh ni tura ngaih te bulah ama thuin pawl hniah va thu ve ringawt a. Tichuan tlai a lo nia, sikul an ban chuan a pa silai kha a la a, A va ram vak ve ruk ruk a, rin loh deuh maiin sakhi chau va tawng thut mai a, kap ve ta dur mai a. Tah chuan an zirtirtupa kha sa ei chiang nge nge ni lo a ngaihtuah lo, amah kha sa a duh em avangin an zirtirtupa pawh kha sa ei tura a ngai ve mai a. Tichuan a bawp a hlep hlawk a, an zirtirtupa kha han pe ve hmak mai a. Zetiam zel em ka tih khin dana chu. Tichuan a thil tihah khan an zirtirtupa a lungawi nge ngawi lo, ama lamin a ngaihtuah lo. A thil tih avang khan an zirtirtupa kha lawm dawn hian ama lamin a hre ve mai a. I man thiam tawh rawh. I lo inbel thiam zel em? Inkhawm chuan Pathian pawh lawm dawnin i hre ve mai ang lo mi? Tichuan a tukah chuan tu promotion mah a ni lo, tu mah sawn a ni lo. An zirtirtupa kha lungawiin a hre tlat. Ama thuin a tukah chuan pawl thumah a rawn thu ve leh ringawt. Ama thil tih kha a ring kual vel mai mai a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Tichuan tlai khat chu Sazu kua va lai leh a, a pa lian pui pui lian pui pui kha va man teuh mai a zu pawl kha. An zirtirtupa khan sazu kha a ten zawng tak a nih nge ni lo lam a ngaihtuah lo. Amah khan sazu kha ei duh avangin an zirtirtupa pawh duh dawn hian a hre ve mai a. Pathian bia ringtu inti theuh theuh inkhawm kan tih dan hi Pathian lawm zawng a ni em? Ka felna leh thatna hi Pathianin engtin nge a hmuh pawh tih ngaihtuah lo. Kan hrethiam tawh rawh. Kan tih dan apianga kan tih danah keimahni kan lungawi chuan Pathian pawh lungawi ve mai dawnin kan hre mai thin. I man em? Chutiang Kristian chu kan ni tlat Mizote hi. Kan awm dan leh kan tih dan leh kan hmanrua ah kan Pathian biak dan leh kan Pathian biakna hmanrua ah keimahni kan lungawi chuan Pathian pawh lawm ve mai dawn hian kan hre mai a ni deuh em? Kan hrethiam em ka sawi dan chu? Chutiang Kristian mai mai chu lawm kan ni. Chung chu Isua ringtu kan ni lo. Mahni thil tih ringtu, mahni thil tih tleipui, Krista lovin kha khan min awm tlei thin Setana hian. Krista lova min awm tlei nasa bertu chu mahni felna leh thatna hi a ni. Ka hrethiam tawh. Hei hian Krista lovin min awm thei tlat zel. Pathian thu mamawh pawh inhre lo a, mamawh kem ngai lo khawpa piangthar nia min inhriattirtu hi kan felna leh thatna a ni tlat zel. Man thiam em? Tichuan, thu har deuh em ka hre lo ve. Tah chuan Sazu chu an zirtirtupa chu a han pe leh nghek mai a. Ka sawi dan kan man thiam zel tawh rawh. Tichuan lawm em em in a haw thla ve leh mai a, an zirtirtu pa lawm nge lawm lo, Sazu kha a duh zawng a ni nge ni lo a ngaihtuah chuang lo, amah kha a thil tih danah amah kha lawm tlat avangin an zirtirtu pa pawh chu lawm turah a ngai ve mai a. Hrethiam em? Tichuan a tukah chuan tu promotion mah ni lovin ama thuin Paul nih a rawn insawn ve leh ringawt. Tichuan, ni a lo liam, thla kar a lo liam, thla a lo liam, kum tawp exam dawnah chuan an zirtirtupa sakhi pek tur a nei tawh si lo, sazu pek tur a nei tawh si lo. Engmah hi an zirtirtupa lawm zawng kha pek tur a nei lo a, pe lo rei tawh bawk si a. Chuvang chuan kum tawp exam dawnah chuan Ama lamin a thil tih en vang vang a, a chungah khan an zirtirtupa hi lawm tawh dawn lo hian ama lamin a hre leh tlat tek a nih chu. Kan man thiam tawh. I lo awm dan a ni ve deuh thin em? Tichuan. A tuk sikul an kal leh chu tuma sawn pawh ni lo, inthlahrung deuh mai hian ama thuin pawl khat an rawn sawn thla ve leh ringawt. A promo down a nih chu. To sawn mah ni lo, tunge a rin? A changa pawl hnih, pawl thum, pawl li thleng han thu a, pawl khat a rawn sawn thla leh tu ka tumah an ni lo. Ama ngaihdan kha a Pathian thu chei vel mai mai a ni. Ama ngaihdan a ring kual vel mai mai a ni. I man thiam em? Pathian lawm zawng nia kan hriat kan tih tam ni ah chuan pawl li thleng hian kan han insawn ve mai a, ngaih a tha ve mai a. Kan mizia in a lo tlin rei bawk si lova ka ti ang kha. A ni em? Eh, ngawi teh u, sawi rual nghe nghe teng u. Ka mizia hi chuan tiraw le, fel reng a tlin lo va, sual reng pawh a tlin hek lo. A dik em? Fel reng tum teh i tlin lo vang a, sual reng pawh tum mah la i tlin chuang miah lo vang. A ni em? Sual reng peih lo, tha reng peih lo mizia a nih hi kan kawl hi. Bawhchhiat ni tang kha chuan. Zawhte thingkung lawn pawh thlak tum ang chauh a ni kan mizia hi. Zawhte thingkung lawn hi pawh thlak kan tum mah teh u, lo chhuk rawh teh u la tang tlat mai ang a, a nih chho lawh lawh rawh teh u la dawm mah u la tang leh tlat tho ang. Chutiang chu kan ni kan mizia hi. Fel law law han tum teh. I tlin miah lo vang. Sual law law tum la, tlin tawk i lo nei leh ang a, a ni em? Chu mizia chuan Isua ni lovin mahni thil tih ringtu, mahni thil tihna a awm tlei te kan lo ni mai mai a ni. Pathianin a awm tlei pawh ni lo maw? Chutiang zia chu nang leh kei hian kan lo pu a. Chu chu ka sawi vak duhna chhan chu, chu mi ngaihdam pawh a tha zo lo, ngaihdam zat sual leh thin, fel reng thei lo, tha reng thei lo, he tisa thinlung mizia, bawhchhiat ni tanga kan lo nei tak, he kan mizia hian Thiam chan tumin ṭan a lo la ṭhin a, mahse thiam chan tuma ṭan a lak tam poh leh a chapona a zual ting mai si a. Chuvang chuan thiam chan tuma ṭan la a kheng bet a, thiam la chan tuma ṭan lakna tur nei tawh lo te tan thiam chan nan Lal Isua thisen a lo chhuak ta a ni. Thisen chhuak lovin ngaihdamna a awm lo. Kan hrethiam tawh rawh. Tah chuan kha aw ka lut dawn ania tah hian hre reng rawh u, a thisen avanga ti rawh le, thiam chan tira kan awm tawh hnu hian tawh nge dawn tawh i pian hmaa i chanchin kan zir a ni. I man thiam tawh rawh. I pian hma daih a i tana Lal Isua hna lo thawh zawh tawh a chanchin an ziak a ni kan Bible ah hian. I chanchin vek a ni Bible a mi zawng zawng hi. Tichuan a thu chu kan hriang a, Exodus bung 12 a kal hlen kut kha kan hriang tawh. Zawhna ka siam leh lawk ang. Aigupta ramah khan Mosia kal tlang khan Pathianin thil mak engzat nge a tih? Thil makin sal tanna a chhuah pha em? Chhuah pha lo. Ran thisen tel lo chuan, thisen a chhuah lo chuan Aigupta sal ata tumah an chhuak pha lo. Kan man em? Heng miracle kan tih, taksa damna tih te, thil mak kan tih ang zawng zawng miracle hi thlarau sal tang chhuah nan pakhat mah a tlak lo. Man em? Mizo te zawng kan la lawm phian leh nghal a. Mi leh sa te in la ngah khawp taksa damna keng ho hian. Mahse thlarau sal tang chhuah nan pakhat mah a tlak lo. Tichuan, Fatir tina tur thu a lo thleng ta a, tichuan kalhlen kut siam turin Pathianin a ti a, Beram, kum thum aia upa lo, a ruh tliak lo, ser nei lo. A ze chik nuk lo. Chaw chu in la ang a, tichuan zanah Aigupta ram ka rawn fang dawn a, Pathian kha hri angin a thinurna nen Aigupta ram a rawn fang dawn. Engti turin nge a rawn fan dawn kha? Fatir tihlum turin. Kan hrethiam tawh lo. Tichuan. Ran chu beram chu in la ang a, in tal ang a, a sa chu in chhum tur a ni lo va, in kang tur a ni lo va, a hemin in hem hmin tur a ni. Pakhat a ruh a tliak tur a ni lo va, pakhat mah in zuah tur a ni lo va, in ei zo vek tur a ni. In ei zo seng lo va nih pawhin daiah in paih tur a ni. Tichuan, kalhlen kutah hi chuan ei zawh vek tur a nih avang khan chhungkua entirna nupa rek tan beram pakhat ei zawh sen ngaihna a awm lo. Ka hrethiam em? Chuvang chuan chhungkaw pahnih emaw pathum emaw an inṭawm a phal ta a ni. Aw, kha lama taksa lam kha ka Isua taksa entirna a ni a, kha lam kha kan tum a ni tawh lo ve. Ei zawh vek khan ka sual zawng zawng kraws a phurh zawh vek na entir a ni aw. Kha lam kha tum a ni tawh lo. Hei hi lawm hmelthat lutuk pawina chu a nu ni hrim hrim. Umm. Zartu hi ka ngah teh mai nia aw Mukti. Tichuan a thisen kha kawngka biangah pawn lamah tur aw, kawngka pawn lamah tur aw, inchhunga a chhan chu Pathian hmuh tura tah tur a ni. Thinurna nena fatir tilum tura lo kal Pathian hmuh tur a nih avangin pawn lamah kawngka biang a chungah hian hmun khatah A biang leh lam bia lamah hmun khat ve ve a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim aiawhin i man em? Hmun thumah an tat tur a ni. Tichuan, ka lai kha ka phuah belh dawn aw. Tichuan Pathian chuan thisen tahna in ka hmuh apiang chu ka kal hlen ang a, Thisen tan lohna inchhung erawh chu thisen ka hmuh lohna kawngka bianga thisen tat loh apiang chu ka rawn luh khung anga fatir ka ti hlum dawn a ni. Ran pawh ni se chhul keu hmasa ber fatir kha ka ti hlum vek dawn tih kha Pathian thu chhuak a ni. Tikhan Rom bunga changkua thisen a thiam chantir a rawn tawh hnuaiin tikha a fiah theih nan kan phuah belh deuh ange aw. a fiah theih nan. He mite hi Juda mite an ni ve a, Beram an tal a, nimahsela an chhungkua kha chhawngkaw hung tak an ni ve a, pawn an tat ve ngei a, a tiang ti ang. A kha inchhung thisen tahna inchhungah khan nichin lawkah a ṭhing rim la nam rum rum te. In man em? Nichin lawka kat deng zo hlim hlawl te, nichin lawka nawh chi lo va zuar te, nichin lawka ruk ru te. Lei dana misual kan tih rual ho, felna leh thatna reng reng nei lo, kei zawng lei mi hmuhah pawh mi bawlhhlawh ka ni a ti thei rual tha. Kan man thiam em? Nawh chi zuar te, pawisa khelh ching te, zu ruih ching te, chu inchhungah chuan thisen tana inchhungah chuan an lo awm a. Tichuan Pathian chu lo kal a, E, khu mite khu zawng an nun khu ti khu ni a, chuvang chuan ngaihdam tlak rual an ni lo ve, khawnge kan ti hlum tho teh ang tiin Pathian khan fatir a zu tih hlum sak tho vangin. Thisen tan a inchhung tho lo maw? In a then lah chu la inhlan hman hek lo, an la nam rum rum mai sia. En teh lawkin Pathian khan a kal hlen tho vangin Engvang nge kan tih chuan Pathian khan inchhunga mihring awmte nungchang a en lo. Enge an tih, eng mi nge an nih a en lo. Inchhunga mihring en lovin inchhunga mite an thih loh nan pawna thisen kha a ni Pathianin a ensak daih a chu. I man em? A thisen avanga ti rawh u. Thiam chantira in awm tawh hnu hian he mite hian an nungchang an himpui lo. An ring phawt lo, an thlang phawt lo, an fel phawt lo, an tha phawt lo. I man em? A ring tur, a tha tur, a fel tur, a phut tur an awm hma khan pawna thisen kha enchhawng a misual ho hian an himpui ta daih mai a ni. Pathian fakin awm rawh se. Engati nge Pathian hian keini misual rual engmah ruihhlo ti lo chung pawha Thi tlak lek, hremhmun tla tawk lek mi ze kawl ho hi keimahni hi keimahnia min rawn en in keimahni lamah hian ama thi ama lama thiam kan channa tur keimahnia rawn dap sela minute khat pawh thiam chang pha pakhat mah kan la awm lo. A ni em? Chuvang chuan Pathian chuan keimahni lam min en ta lo khan Kraws-a Lal Isua thisen chhuak a hmu a. Chu Lal Isua thisenah chuan misual nang leh kei hi thiam min chantir ta tawp mai a ni. Pathian fakin awm rawh se. Umm. Helai hi ka luh phei hmain tian ka sawi leh anga tichuan a fiah thei tawhin ka ring. Lal Isua thisen khan nangmah kha nangmah lamah hna rawn thawk miah lo a nia. Lal Isua thisen chuan Pathian lamah hnaih a nia hna thawh aw. Thisen reng reng khan he pawn kawngka bianga thisen hian tu lamah nge hna thawh? Thinurna nena lo kal Pathian lamah khan a nia hna thawh daih. I man em? Inchhunga misual te khi a han silfai em thisen hian? Silfai chuang lo. Mahse, thinurna nena lo kal Pathian thinlung lamah erawh chuan thiam an chang ta daih si. Pathian fakin awm rawh se. Umm, tian ti lawk ang aw. Kaina khan a nau a bela a vaw hlum a. Tichuan Pathian chuan, Kaina khawiah ngei nau a bela, ka hre lo ka nau vengtu ka ni hleinem. Sawi rual ang, Kaina ti rawh le, i nau a bela thisen lei a tla aw chuan ka hnen a lo thleng asin. A bela thisen kha khawiah nge tlak? Khawiah nge thu a sawi? Pathianah daih. Thisen theh Abela thisen aia tha zawk changtute kan ni, a ti a maw Hebrai ziaktu chuan. Chumi awmzia chu Lal Isua thisen kha leiah a tla ngei ang. Lui angin ti hian a chung lamah a luang chho vut vut tihna lam a ni lo. Lal Isua thisen kha lei a tla a, lei a tla Lal Isua thisen khan Pathian lamah thiam min han chantir ta daih a ni. Pathian fakin awm rawh se. Pathian thinlungah misualte tan hna han thawk. I man em? He mite hian enge an himpui? Engin nge thiam an chan thisenin? Thisen ta lohna inchhungah kha chuan Tehkhin thu ka sawi ka infiah zual ang aw. Thisen ta lohna inchhungah chuan Pastor chhungkua an nia, an makpa pawh Evangelist a nia, nu ber pawh Kohhran hmeichhe hruaitu a nia, an thalai te pawh kha Kohhran thalai hruaitu an nia, an fate pawh an fel an tha hlawm theh thawh khawp mai. Lei danah mi fel rual an ni. Kan man tawh. Mahse, Pathian khan enin e, khu mite chu ka rawngbawltu chhung an ni, an fel ṭheh ṭhaw em ai khaw nge? An fatir chu kan ti hlum lo mai teh ang a ti angem? Ti lo vang. Mihring, mihring, mihringte nungchangah Pathianin lungawihna a zawng lo. Mihring zinga fel ber felna pawh hi ama mithmuhah chuan silhfen bawlhhlawh ang chauh a ni. Manem, mihring fateah a lungawina a zawng tawh lo va, nang leh kei hi ama lamah thiam kan chan leh theih nan nangma lam a en lo che a, i tan a chhuak, i aiawhtu, i tan a chhuak, Lal Isua thisen a en a, Chaw thisenah chuan misual te thiam min lo chantir ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. In man thiam tawh rawh. Nangmah kha enin thiam a chantir lo che. Nangma lama uluk lo che. Thiam i chan theih nan a hmanrua min uluk sak a, sual tel ve lo Isua thisen min pe ta a ni. I man ta rawh. Chu Isua thisen ringtute chuan thiam chan tumin ṭan kan la ve ngai tawh lo va. Kan thiam channa Isua thisen chanchin hrilhin khawvelah hian kan buai ta a ni. I man ta rawh. Thiam chan nan camp speaker ka ni lo. Ka thiam chan tawhna Isua thisen hi i thiam channa a ni ve tih i hriat loh avangin i hriat theih nan Lalpan hetah hian min khungkhawm ta a nih hi. Kan man thiam em? Thiam chan nan thu ka sawi ngai lo. Ka thiam chan tawhna Isua thisen chanchin ka puang thin. Man em? Thiam chan tuma tan lak a phe sek. A ni tawh lo va, kan thiam chan tawhna Isua thisen hi chawl hman lovin a mite Lalpan a puan tir zawk. I man ta rawh. Thiam chan tuma tan la ho hian eng tak tak an tih ka hre bik lo ve a. Kan tih ve a ngai ti ho hian keini aia an tih tam pakhat mah ka la hre lo. He kan khawtlangah mai pawh hian tu huat thu kan sawi lo ang chu maw? He kan khawtlangah hian kan ti ve a ngai ti tlat kohhran ho hian eng kohhran pawh ni sela kan lawina kohhran theuh hian kum khatah camping vawi engzat nge an neih tawh hlawm? Kumin chhung hian camping nei kohhran in awm em? Enga? Umm. Chu inchhunzawm em? Naupang chauh maw? Hetiang kohhran demna lam ka sawi lo aw. Sawi duh ka neih chu kan tih ve a ngai, kan pawimawh ve ti a, mahni thil tih that hmanga thiam chan te hi kan sawi uar viau na a, keini aia an tih tam bik hi ka hre tlat lo. Kan hman em? Kan tih ve ngai tih ho chuan chawl hman lo a tih tur alawm. Keini chuan kan tih ve lam a ni lo tih thu kan puang a, kan tih ve lam a ni lo tih hi ṭawl takin Lalpan min kentir a nih hi. Pathian fakin awm rawh se. Kan tih ve lam a ni lo tih ho hi Lalpan min chawlhtir hman reng reng lo. A ke bai a ke bai a kan rawn thlen kan rawn thlen hi. Ina awm ve te hi ka chak asin. Helai te chu zia awm. Mi ina mikhual a mi chhuat a riah a. In neitupa in lo kal ru lei ei tawh ang tih nghah hi ka ning khawp. Zep thu cheng lo. Ina inah pawh kan ei peih loh ti khang lang ang aw. Hei hei mihring chuan duh vak loh zawng kan neih hi. Chung te pawh chu han ei la. A va tui ve, han tih hming that te ngai ve. Mikhual nih ka ninna ber chu kam thuah pah a puar thu report ziah hi ka ning. A nia lawm. Puar vak lo mai. Pu Zotei ril ṭam tawh em tih la ṭam eng ang mah se la ri rawih rawih tawh em a, e ṭam lo ve, la hma lo, kan ning a nia. A fiamthu nih kha. Umm. Tak takah chuan in hrethiam ang. Mahni in ang em hi chuan min lo duat mah se khawi hmun mah hi nuam tak tak lo. In hrethiam mai ang tiraw tikhan. Kan in aia tha zawk, kan in aia eitui zawk, kan in aia min duat zawk daih te inah pawh hian thleng mai ila. Tak takah chuan mahni in ang em chuan kan ngam pa chiah bik lo ania. Mahni in hi kan ngai ve ngaih ngaih tho ania. Le aw insawi khawngaihthlak i lo lam ka tum lo, ka sawi tum zawk a chu. Kan tih ve lam a ni lo kan tia, mahni ngam pat na ber mahni in leh lo pawh kan luah lum hman hlawm si lo. Kan tih ve a ngai mihring kan pawimawh ve ti ho hi an awm mai mai hi ngaihna ka hrethiam lo. Biakinn tha tha nuaih tel tel a sak ai chuan thlarau bo te zawng ang hmiang kan tih ve lam a pawimawh chuan kan man em? Chu aiin mi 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 kohhran biakinn aia tha zawk nei tuma kan the sek hlawm hi maw? Thlarau bo pakhat ai chuan biakinn committee room pawh kan ngai pawimawh zawk lo maw? Hlawm in a. Ai kei chu thil zep ka thiam lo ka ti bawl bawl dawn. Umm le, ka sawi tum kha tikhan kan chiang thei tawh ang. Tawnah hian enge kan ken kan subject enge kan sawi inhre vek tawh. Keimahni lamah thiam channa pakhat mah kan nei zo tawh lo. Thiam chan tum a kheng bet a, Isua thisenah thiam min chantir hlauh. Pathian fakin awm rawh se. A Kallen kuta he inchhunga awm te hian engin nge thiam an chan? An thil tiin a ni lo. Isua thisenin thiam an chang. Beram no thisen khan thiam an chang. Kan man em? Kawngka bianga thisen tah khan an lawm i thiam in an chan. A thisen a ti lo le. Thiam chantir a in awm tawh hnu hian awm tawh nge in ni awm dawn? A thisenah khan thiam min lo chantir daih tawh tih hi i lo hre lo thin a. I hriat theih nan Bible a ziak a, chaw pawh i la inchhiar fiah theih chuan lo avangin a sawitu Lalpan a ko chhuak a, a sawitu pawh Lalpan min pek loh chuan engmah sawi thei kan nei chuang lo. Pathian fakin awm rawh se. Tikhan kan man thiam ta rawh. Chuvang chuan leh tikhan a thisen hi kan thiam channa a ni. Chu taka chu tehkhin thuin ka sawi dawn a ni. Thisen avanga a thisenah thiam kan chang tih hi keini pawm a ni lo. Lal Isua thisen hi Pa thinlung lama chatuana thiam ka chan nan keinin kan pawm a ni lo. Amah Pathianin Isua thisen hian ama lamah thiam min chantir a, Isua thisena thiam chang ka nih hi keini pawm a ni lo, Lalpan min pawmsak zawk a ni. Kan man thiam tawh rawh. Chu chu fiah theih nan tihian tehkhin thu kan sawi teh ang. Aaa. Thil thleng tak tak chu ni na a mahse ka tehkhin thusawi tur hi ka duh aiin a thui deuh a, kan phuah chawp dawn teh ang. A fiah zo mai ang chu maw? Point out duh lai te ka nei a. Entir nan Champhaiah khian Police Officer ar lawm deuh mai hi awm a ni. Tichuan, Manipur atangin trai leh vang thlah pawlh, ar sual huai zet mai Champhai leh a chheh velah. Ama weight ama tiatpuia champion hi nei a ni. Chu police officer chuan Champhai SP chuan Tichuan Aizawl atang ten lei tur hi a rawn dil a, nuaih khat ten an rawn dil a, India nuaih khat tin a hralh phal chuang lo. Nuaih khat si nga te pawn an rawn dil a, a hralh phal chuang lo va. Tichuan a nu a nei tel a, chumi chu insual chi vak a insual tir reng kha dikin a hre bik lo va, pawisa tam tham a an in bet hun a board atan insual tir atan a dah a, tichuan a chi thlah a siam bawk a, Nova neih tir a, a nu pawl tir a, a awp keu tir a, a pa dang zawng kha a khung be tlat a, a an len hun a tal atan kan man thiam em? A pa pakhat te chiah a zuah phal a ni. Midangin a ar ang kha an neih ve loh nan kan hrethiam ta rawh. India nuaih khat leh si nga pawn a phalh a hralh phal lo. Chu a ar duh em em a tleipui em em mai chu nikhat chu naupang rethei ve tak mai Nitin kut hnathawka ei dap chhungkaw zing ami naupang harh ve tak, rethei ve deuh mai si naupang khan a thianpa thir sakawr a haw a, chu chu a tlan thla kha police pa ar khawlai a lo awm chu chil hlum ta hlauh mai a. Tah chuan an mang ang em em mai chhungte aw. Police lal te an ni a, mahni lawkah pawh nuaih chuangin an rawn dawn a, a hralh phal lo va ni a, keini cheng sangkhat pawh hum tur nei lo kan fapa in he ar hi ti hlum a ni a, engtin tak min hrem ang mawle, zelah min dah ngei dawn a nih hi, an mang ang em em a, chumi chanchin chu An han hria, an chhungte an han hrilh chu an chhungte mi hausa awm bik hek lo an mang ang em em mai. Cheng sangkhat em pawh kawl lo tha khan lo ni ve si a. Tah chuan an pu ber mang ang chuan e khawnge India zanga theuh tal inthawhkhawm teh ang u a tia cheng sang hnih khan tlin ve a ni. Tichuan pu ber chuan Umm, eng pawh ni sela, Pu ber ka nih angin a nih nih ka ni mai anga, cheng sang hnih hian ngaihdam ka han dil a niang chu a han kal ta ha. Nangmahni a inchan teh u, cheng nuaih khat si nga pawha hralh phal loh kha cheng sang hnih vel humin ngaihdam a han dil dawn a nia. A hurh pur awm ve khat ang at rawh. Amah lah kha pa hruang hrauna pui mai, police lal hruang hrauna zet mai hi ni bawk si a. A hu phurh hle amaherawh chu fatute tan chuan tiin a han kal a leh. Chu police pa chuan, Engei duh, lo leng rawh, lo ti vin khur khur mai a. A naute vin thang na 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 chu awki zaidam ni hek lo. Huh, ngei duh a. Aaa hei vawiina tukin zinga i ar chil hlumtu naupang pu kha ka ni a, chuvang chuan mi rethei chhungkua kan ni a, chhungkua inkoh ka koh khawm a, theihtawp kan tawh khawm a, cheng sang hnih chauh hi kan tlin ve a. A tawk zo lo tih hre chungin zah tak chungin cheng sang hnih hian i mi ngaihdamna ka rawn dil a ni a han ti a, hreh takin a sawi. Chu police officer lah chuan a theih loh, Cheng sang hnih ka duh lo, zu haw thla la. A chil hlumtu ngei kha amahin rawn chho rawh se. Tah chuan boiler puahsa kg khat min rawn ken rawh se. Amah ngei lo kal sela ka lo ngaidam ang, a ti ta. A ngaihna hre lo leh cheng sang hnih pawh a ngaidam thei lo khan. A chiltu naupang kum 11 mi lek a phut tlat mai a. Chutah pawh maksak thei ang berin cheng sang hnih duh lovin boiler kg khat a la ngen a nia. A ngaihna hi awm lo. A haw thla a, an han thu khawm leh tiau tiau chu e khaih. Kan police officer hian kan chhungkaw tan thang a kam a nih hi. A mi chhan dan chu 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 ni tlat mai a, engtin emaw tak kan hriatthiam ve phak si loh, eng dan emaw in min hrem a tum ngei mai le. Amah a chiltu ngei a in a kal turin a phut tlat leh nghal a, eng pawh ni sela a lo vaw hrep dawn tih hi chiang reng mai a, a lo vaw hlum ang nge thi chhawngin a awm ang tih pawh hriat ta lo ve. Mangan thlak khawp mai. Kum 11 mi lek a ni a, zel tang tlak a la ni lo va, a inah ngei maksak deuhin boiler kg khat nen tiin a rawn kal a ni si a, a ti ni si a. A tisualtu ngei hi ramtui lei lo a siam a tum pawh a ni ngei ang le. Thir sakawr khalh thei tawh lo tura a ke nge a tih tliah ang aw a ban a mang an thlak ta a ni e tih theih lah kan nei mang si lo va. Tah chuan a pute naupang putea chuan umm eng pawh ni sela ka pu. A tawrh tawrh kan tuar mai a niang chu. Ama phut ang ngei chuan Ka han hruai ange. Tichuan amah in ka luh tir anga RK khat nen chuan kawtah an chinchang an thawm ngaichangin ka lo awm anga. Chuvang chuan eng pawh ni se a phut ang chuan i ti mai teh ang u, a nih nih kan ni ang chu a ti a. Tichuan an han kal ta. Naupang chu va lut ta a, ka pu hei. Boiler chu kg khat chu khawi rawn la rawh. Haw vang vang la ti khan ka ngaidam vek che u. Incheng sang hnih aiah he boiler kg khat hi ka pawm sak a che u tih zu hrilh rawh. Haw rawh u. A lo hre reng, a lo hmu ru reng niin I pute a pawh saw haw pui nghal rawh, enge a pawn a awm reng, haw thla rawh u. A ngaihna in hre lo, an ngaih hi tha lo tel telh mai a ni. A ngaihdam dan mak lutuk kha kan man thiam em? Mahse kha aw. In an zu thleng a thil awm dan an han sawi a, an ngaih hi tha lo em em mai a. Mahse khaile he ti zawng hian ka sawi ang aw, ka tehkhin thu a fiah tawk ang em aw ka hre lo va, a fiah pha tho turah ngai ila. He police pa hian eng nge a phut? A nih chuan he police pa hi engah nge lungawi? A nih chuan he kg khata a lungawi miau chuan a ngaihdama te tan khan a lo ni maw tih mai kha tawk em? A nih chuan ka zawhna point ber chu hei hi a ni ta a ni. Kha boiler kha An cheng sang nih an ar ti ta, an cheng sang nih ti mai ang aw. Aiah khan a a tisualtu te hian an pawm nge an batna pa khian a lo pawm? A nih chuan batna pa pawm nge pawimawh ang a batu pawmna? He pa hian, he police pa hian boiler kg khat a lo pawm sak hmiah chuan an tan a tawk mai lo mi? Tawk mai em? Chuvang chuan anmahni lam ngaihthat leh ngaihthat loh lamah a innghat lo. An batna pa berin a lo pawm miau chuan an tan a tawk mai. A thisen a ti ro. Thiam chantira in awm tawh hnu hian Pathian thinhun alkatah pawh chhandamin in awm ngei ang. Umm ka duh ai chuan ka phuah nalh lo deuh mang e. Tuna ka phuah chawp a nia. Ka tehkhin thu sawi tum hi a thui lutuk ang tih ka hlau si a, sawi tur ka la ngah bawk si a tikhan a fiah thei tho mai ang chu maw. Umm. Kha boiler kg khat kha an batna pan a pawm, an mahnin an pawm a ni lo, an batna pan a lo pawm sak miau chuan an tan a tawk. A ni em? Ngaihdam nan an tan a tawk. Lal Isua thisen hi Pa lama thiam i chan nan nangman i pawm a ni lo va, kan batna Pa, Pathian dina kha thisen kha ka thiam channa atan min pawmsak chuan kan tan a tawk e. Pathian fakin awm rawh se, i man thiam ta rawh. Enteh, keini chuan Sualin min bum laklawh a, mahni thil tih that hmanga thiam chan tumin kan lo sei lian laklawh tawh a. Heti mai, heti tup maia kan thelte pakhat mah tel lova Isua thisena thiam han chang ngawt mai hi a ngaihna kan hrethiam thin lo zawk a ni. Kan man em? Thiam chan tuma ṭan la tur i awm hma khan i tan a chhuak Isua thisenah thiam i lo chang daih tawh a, Zotea enin ka thiam chan thu a puang lo va. Zotea tan Lal Isua thisen a en a, chaw thisenah chuan misual Zotea thiam chan thu Lalpan a lo puang ta. He ka thiam channa, he ka thiam channa Isua thisen hi keimah pawm a ni lo. Amah Pathian berin ka thiam chan nan min pawmsak chuan kan tan a tawk e. Pathian fakin awm rawh se. I man thiam ta rawh. Ti mai khan aw Mukti, enteh kha ti tawp khan a aia tawngkam tha ka van duh e. Ka nei tawh si lo. Ti mai khan aw, kha ti tawp khan, kha ti mai khan, eng emaw tia lo sik sawi a, lo intih danglam kual vel, nungchang lo thlak kual vel a ngai lo. Kha ti mai khan, kha ti tawp khan, kha ti thu mai mai kha Isua thisenah khan Pathianin ama lamah thiam min lo chantir ta. Chu chu nangmah pawm a ni lo. Lalpan a pawm chuan kan tan a tawk. Pathian fakin awm rawh se. I man thiam ta rawh. A nghet em? Nangma pawm a ni lo Isua thisen hi. A thisen a ti lo le. Thiam chan tira in awm tawh hnu hian ha i awm tawh a ni lo ami? Chu chu nangma pawm a ni lo. Batu pawmna nge pawimawh batna pa pawmna? Pawimawh zawk ta rawh. Entir nan He pa hian mi hnenah cheng nuaih za a ba a, a rulhna nei chuang si lo a cheng khat pawh, mahse pakhat mah cheng nuaih za kha rulhna nei lo va, mahse a batna pa hian khawngaihna avangin cheng nuaih za aiah cheng khat a lo pawmsak a. Kan man ta rawh. Tichuan, cheng nuaih khat, cheng nuaih za aia cheng khat pawmtu khi a batu nge a batna pa? A nih leh a batna pa pawmna nge pawimawh a batu pawmna? A batu hi chuan a bat za cheng nuaih khat, cheng nuaih za kha a pawm zawk a ni mahna. Nimahsela, a batuin cheng khat kha pawm lo mahsela a batna pan a pawmsak miau chuan a tan a tawk mai. A va lawmawm em lo tih mai kha a tawk mai em? Tawk mai ta rawh. Eng emaw tia lo danglam, lo seksawi kual, lo inhlat kual vel a ngai reng reng lo. A thisen avanga thiam in chan tawh hnu hian Kallen kut kan sawiah khan a thisen a ni lawm i thiam an chan daih kha, thihna an pumpelh daih kha. Chuvang chuan Lal Isua thisenah khan nang leh kei hian thiam kan chang a, chaw kan thiam channa Isua thisen chu keini pawm a ni lova, kan batna Pathianin min pawmsak chuan kan tan a tawk. Pathian fakin awm rawh se. Thiam chan loh ka hlau tawh lovang, engvangin ka pa lung a awi si a. In sa ngai em? Thiam lo chan reng reng hi kan hlau tawh lo. Engvang nge kan tih chuan keimah i min en lovin Isua thisen min en sak a, thisen a hmuh veleh thiam changah min puang a. Chaw Isua thisen chu keima pawm a ni lo. Ka thiam chan lohna pa in ka thiam chan leh nan min pawmsak chuan kan tan a lo tawk mai. A batu pawmna aiin batna pa pawm a pawimawh zawk. I man thiam tawh? Chuvang chuan Lalpan min pawmsak a nih chuan kan tan a tawk. A khawngaihna Amen lo tih mai hi chatuan nunna a lo ni reng si a. I man em? Chuvang chuan thiam chan loh hi hlau reng reng suh. Isua thisen kha i thiam chan nan Lalpan a lo pawmsak tawh che. Nangma pawm a ni lo. Keini chuan kan tih ve lam a thiam chan hin lawmi kan pawm ve lam. Chaw tak chu kheng beta phum bo daih a, kan tana chhuak Isua thisenah thiam min chantir avangin in nungchang a thiam in chan hnu khan, in rin tawh hnu a thiam in chan hnu khan ti lovin a thisen a thiam in chan tawh hnu hian Pathian thinurna lakata pawh chhandamin in awm ngei ang. A thinurna berhbu nen lo kal mah sela, Isua thisen ringtute chu Isua thiam kan chang dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se, a thisenin thiam kan chang dawn a ni. Kan man thiam tawh. Le ti chinah khan i chawl lawk ang aw.